Awle, tuna kan thungaihthlak tur hi kan thianpa Rozama Hauhnar zia a ni a, ani hian an tun hma nun, tun hma chuan Proxyvon leh Nai tih vel a lar theih em kha kan la hriang a, khatiang vel an tih ve zeuh laia a thil tawn nuihzat thlak tak tak te a ni a, in hlimpui ve ngei ka beisei a, uluk takin min lo ngaihthlak sak dawn nia. Bawng Life ziaktu Rozama Hauhnar, Nitrosan Nai chungchang Ben-a khawlh hring ziah ka lo chhiar a, ka comment bawk a, lunghlui a ti leng hle mai, kum 30 a liam dawn ta reng mai. Phung zawl damdawi ni na na, phung zawl ngai lovin kan han ei kha chu phung hi kan zawl chiang thin teh. Kan tleirawl lai ti ve khang lang ila, kan tleirawl lai kha chuan nai leh pi kha ruihhlo kan hmuh phak leh lar zual a ni awm e. Ephedrex, Phensidyl, Corex leh dangte kha chu a khik dan a dang a, hun dangah hemi huang hi chu ka rawn la sawi ang. Tunah erawh nai ngawr ngawr ka rawn luh chilh ang. A zawrhna hmun, Proxyvon leh nai kha chu Bazar Bungkawn phei, Zodin Square, Red Rose leh AR ah khan lam tur a awm reng thin. Kan hun lai kha chuan mum khat 20 te khan kan lei a, a lo rei deuh a, 50 te pawhin lei tur a awm loh chang a awm zeuh zeuh. Nitrosan, Nitrozepam nena khawvel kan dung chhir a, kan chet nawina thenkhat. Fu kan fep. Tum khat chu Chanmar Ways ah ka thianpa bialnu kan rim a, an kawmthlangah khan fun lo ngah ngang mai. Kan nula rim ber khan in duh leh zu thliak ula a ti a, phur fahranin kan chhuk. An fu kha a lo lian phian sia, ka kuai thliak zo ta hauh lo. A kung ding lai kha kan han fep ta anih kha, kan zak chuang lo. Assam Rifle in min beng. Tum khat chu AR Cinema Hall kawt velah hian nai kan lei a, mum thum emaw theuh kan hmawm a. Hmawm tih hi chuan nai hi chu kan dawlh mai phal lo va, kan fawp ral raih thin. Kan kai tan tihah a piah lawkah Assam Rifle ho volleyball practice lai an awm a, ben kan va tum ve ngawt alawm le. Khatih lai kha Assam Rifle in volleyball lama ṭan an lak vang lai kha a ni a, Palian pui pui fit ruk chuang thah ho karah khan kan va tel ve ngawt pek a, an lo phal lo nasa. Engtin tin emaw ball ka chang hlauh va, a palian ber hmaiah kan vawm a nih kha. A hnu lam erawh kan chan a chau khawp mai. Mahse, khami ni kha ka ti bo ta daih tho. Bazar lamah kan rui phur bazar kan kal leh a, tun hma kha chuan Zion Street chhuk thla velah khan Ngun, zungbun, thi, bengbeh tih vel hi kawng sirah an zuar tuar thin. An thil zawr apiang kha mawi kan tiin kan inhmeh viau zelin kan hre tlat zel a. Zungbun cheng a man te kha kan kut zung tangkimin kan han bun ta thut mai thin a. Hemi tum hian sunglass plastic hmanga siam cheng a man kha ka vuah haw nalh ka van inti tak. Ka nu, khawnge kan helicopter chu? He thu hi ka sawi chhuak zen zen lo, tun thleng hian ka la zak. A hminga college kal ve ta kha chuan exam kan hmachhawn ve lo thei lo va, zan khat exam laiin lehkha ka zir ve ka ti a, hemi ni hian pi leh nai ka tih pawlh a, bawng veng veng tak ka ni. Zan lai dar 12 vel chu ni tawh ang. Mikhual kan nei tlat a hriatna ka nei a, chaw kan chhum hluai mai nih kha. A silna tui nen chauh a chaw chhum chu a so hma nasa mai. Cooker a phit ta vut vut mai a, ka nu rawn tho chhuak, enga tinge rawn ti, ka harh chhuak thut nge ka hre lo, ka tho a nih hi ka ti ringawt. Ka nu lah chuan mut pawh muhil lo a thaw at chu a van mak awm ve tiin an room lamah min luhsan tumin a kal ta daih a. A lut dawn chiah tiin, Ka nu, khawnge kan helicopter thar chu kan ti heu mai nih kha. Helicopter thar kan nei niin ka hre tlat a nih kha, kan hausak hmel hi ka ti a. Khawnge dawt thu leh phuah chawp mai mai ni lo bawk a. Kan bawng life kan inphawrh mual pho ta sa sa. Nitrosan, zu, Proxyvon vanga nun tak ni loa nun nawi kan neih lai chhui leh ang aw. Natna nei lem lovin na chhawkna chak lutuk, inchiuna tura an siam pawh ni loa kan han inchiu thin kha chu kan dam chiang thin teh e. Ek chhuak te kha reh vek thei nia mawle. Kan dam bawng vah mai ni. Thil pakhat, nurse leh doctor ho te hi chuan hmun eng nuam leh rem tak inchhungah mi chiu an zir a. An thiam chhuak a nia. Keini ve kha chu mi hmuh hlau reng rengin hmun biru lai kan chu a, thim thamah bati pakhat nen kan han insawng bual thin ta kha a nia. Thiam lo chi kan lo ni reng reng hleinem. Mak deuh chu ni hnih thum han tih bo chang pawh hian kan bula mi han zawh leh hian nawi miah lo leh nun dan phung pangai deuh a awm chang kan lo nei ve leh tlat a. Darkar hnih thum lek tih bo a Lo nawi em em chang kan nei leh lawi a, a mak tih bak sawi tur ka hre lo. A damdawi inang na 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 chu a thawh dan pawh a lo danglam lo khawp mai. Muthlu timing lo. Sunday tlai khat chu ka muthlu timing lo char char khawp mai. Chaw ei laiin chawhmeh ka suak a, ka hmui inchi khat velin a la thleng lo ang tia kan muthlu mauh mai nih kha. Kan inkaihthawh dan pawh na ṭalh ṭalh te. Hetiang hi chu in awm fur tawh. Sikret a ling lama fawh palh chang pawh a awm nual bawk. Dawt sawi huai nun. Proxyphone ti thin ho chuan inhriat kha dawt hi tel ve a ni tawp mai. Kan hriat hnai, kan tihpui ngei ngei pawh dawt kan hrilh hreh lo. Kan han kai phur inah kan haw a, hnathawh tur kan zawng nghal char char mai ni. Kan van taima tak. Hmun phiah pahin tih tur dang kan dap a, phiat chho ta lo chuan chhuat kan nawhsan leh daih a, chutih chhung chuan kan chhungte kan bul hnai awm kha kan be char char bawk. Kan tawngte kha tuai ni si lo hian a nem hlawi mai ni. Chhungte kan lo bum fing deuh tawh nen, I rui leh tawh ni maw? tiin zawhna min an zawt ngei a, kan ruih loh zia thap zawih zawihin kan sawi thei nia mawle. Thiante nen kan han hit zo chiah chu titi hi kal tluang thei si, kan tawng char char a, pakhatin uluk mang khengin a lo ngaithla a, kan sawi lai kan theihnghilh thut, enge ka sawi kha kan han ti hluai a, pakhat lah chuan a lo hre bik chuang miah lo. A hmul nen Aizawl mi kan rualpui kan tih ang ti thin kha chuan in hria ang. AR Cinema Hall bula pi leh nai vel vawrh thin kha a hming ka sawi lovang, comment lamah in rawn sawi dawn nia. Ani khan a thil zawrh kha a kapa thukru thin a, tum khat chu kan va dawr leh lawm le, kan duh zat kan han sawi zo chiah a, a kapa zen ngur ngur kha bar nghal ro VDP in den ania tih phahin kan ka mi rawn bar chhup mai nih kha. Bar loh chi nek lo, kan kutin kan zut chhuak nalh nalh mai ni. Sazu lukham te, kan thianpa pakhat, ani hi thawh leh hun nghakin a muhil tawh a. Chu pa chu vein nei tawh loh khawpa insawisa nasa ve kha a ni a. Mipa chuan in hriang a, kan sazu ah hian vein a awm tha hle tih hi. Ani vein zawng beidawng khan a sazu a ti ta mai alawm le. A ti fuh vak lo nge ni? A hnu minute nga vel atangin an vung tan teh reng a nih kha. A tuka kan zukal leh chuan a lo lian tawh viau mai. A sazu kha lukham te lo siam sak a, a lo mut tir zang lukham a kan tih phah. Mikhual zunkhum, hei hi ka sawi duh vak lo a nia, mahse DZ Ralte hian sawi raw ti tlat sia, kan sawi eng e. Urlawk zan ni tain ka hria, ka kai phur khan kan veng ka fang kual ve ni ngei tur a ni, a tuka min hrilh leh danin DZ teinah ka lut fuh hlauh mai a, a ni tlangval fel tih takah mi pangai treat in min lo treat a, ka kai deuh tawh kha a room ah min mut tir a, Zanriah ka harh hlawl, ka zun chhuak lutuk khan a rem laiah ka lecture ta mai ni awm tak a ni. An mikhual chhuat a mu te kha chun hing ve viau ang. Cycle hralh tih bo. Vairama kan awm laiin bicycle BMX lian chi ang kha ka nei ve thin a, ka zirlai ka zawh tawh vangin ka haw dawn a, ka bicycle chu kan thianpa hnenah ka hralh a. Chumi tlai chuan bazar ka duh vangin ka hmang hawh leh a. Cycle tel lovin hostel ka thleng leh hlawl mai. Khawiah nge tih pawhin a awmnei ka ngaihtuah chhuak zo tawh lo hrim hrim. A bo hlen ta ringawt. Ka hralh leh nge enge ka hre bik thak lo. A hrilhhai thlak duh te ania. Vawksa paih thu. Kan thianpa a hming sawi lo mai ang. A kai nawi thei khawp mai. Inrinni zanah an thenawmte Sunday sahmeh tur Vawksa chhum hmin sa kha a chawi tawrh tawrh a, vawk chawkhawlna bawmah a paih vek. A bel kha uluk tawkin a silfai thlap bawk, a van polite tak. He pa tho hian an Sunday vawksa chhum hmin sa proxyvon nen a thleng bawk. Bazar ah bawk. Nai leh pi rui phurin bazar ka kal leh pek. Darthlalang zawrhna dawr, dawrpui taxi stand opposite ah ka lut a. Darthlalangah kan in en tak tak mai nih kha. Ka hmel a van tha tak em. Dawr nghaktu khan min en tlawk tlawk mai ni. Kan chhuk zel a, ngun vel kan en kual leh a. Ka thianpa school pui kawn ami khan an ngun zawrh kha it ngang ni tur a ni. Ah mai an tum kha, ngun khan lo thlung kual vek niin a inhnuk buai teh. Min man chiang khawp mai. Engtin vak min ti ta loin ka hria. A ni tawp tih bo te, darkar tih bo chang te kha awm tlat thin. Min lo piai viau mai thei bawk. Biak inchhunga sikret tan tum khat chu Sunday zanah kan inkhawm ve ngei a ni. Inkhawm kal hmain kan ti deuh sak bawk a, a bawng tawk vel chiahin ka kai ni ber ang chu. Tantuin Bible a chhiar tan chiah tiin sikret kan tan hluai mai nih kha. Tlar hnung lamah kan thu hlauh a, kan mualpho chhe lo hram. Vanapa Hall-ah College Week Closing Cum Beat Contest kan hmang a, kan thian dunin nai kan ei hnuah a sen chi um chan ve nen Vanapa Hall kan pan ve a. Tunlai angin mineral water lei mai tur kha a la awm loin ka hria. Hall chhungah A rawiin kan in zo thak. An rawn thawk chiah mai kha chu pui tak hi kan ni ringawt. Lam te chu khawi lam a kal hian kan kal thei lo hrim hrim. Kan ke phet tlat mai a, kan thut kha chuan kan lang pangai viau. Kan han ding a, pen kan tum chiah kha naute kal zirtir pawh kan tluk loin ka hria. Hall chhung boruak uap nen a ruih kha a thuah hnih chiang khawp mai. Pen khat lek pen pawh kan harsat lam a ni. Kan lo chat thla ni ngei tur a nia, zanah hall enkawltuin min rawn hmu hlauh. Min hmu lo se kan riak ngei ang le. Rawngbawltu hlannaah kum tawp lam ni tain ka hria. Rawngbawltu hlan inkhawm zanah engtitiin nge ni kan inkhawm ve hlawl mai bawk. Pastor ni tain ka hria. Kha khan kum thara rawngbawltu dinhmun luahtu tur ho kha tawngtai nain a hlan dawn a. Kan ding leh vei mite kha an ding ta suau mai sia. Kan hawi vual vual a, kan han ding ve ngawt a nih kha. Min hlan tel ve tain ka hria. Pheikhawk lei fuh lo. 96, Christmas dawn kha ni tain ka hria. Ka cousin nen Mass pheikhawk lei turin kan chhuak a. Kan pheikhawk lei kha Mawi hi kan han ti lai leng khawp a, kan han bun chhin vel a, kan van inhmeh tak. Min chawi riauin kan hria, darthlalangah kan inthlek uluk khawp. Ni thum vel hnuah kan zan leng turin kan han bun chiah mai chu a hnuai eng thei chi kha a lo ni. Nitrosan hi chu neih tam leh hmawm hnem ni tain ka hria. Kan la ah tun kha chuan la kai lo tlata inhriatna thlarau khan min beina thei em a, Kan hmawm belh zel thin. Kha tak khan min ti bawng ta thin niin ka hria. Setana mualpho nan em em pawh ni lovin ka in mualpho ta bawk a, sawi leh teh ang. Thenawm artui kan bawng life kan neih tan tir deuh khan tum khat chu thenawm te inah lutin fridge a an artui dah kangin ka lo va ei pek a ni awm asin. Chhungten zak kei pawh ka zak. Buhfai hralh ru thelh. Tum khat leh chu kan buhfai hralh ruk tur ka rut nghauh nghauh a, ka pa kha room ah lo awm reng chu niin min rawn phawk lo chiah. Tukverh lamah ka theh thla a, kan vuk inchungah tak an tla thum dup mai chu kan inman chiang khawp asin. In hai. Zan khat chu ka leng haw in kan in ka hei tlat tawh bawk. A buaithlak lai ber chu kan thenawm hmeithai arina luh ka tum kha a ni. Midang inah luh tum ila zia deuh tur. Zawhte no zawrh thu. Ka thianpa kei chu ka ni lo a nia. Thil hralh thei zet mai a awm a. Kan thil hralh tur pawh hi ama hnenah kan pe a, anin a lo hralh zel thin. Vawikhat erawh chu zawhte no, la sen deuh, pencil battery hmanga nung ni awm tak mai hi bazar bungkawnah pitar pakhat bazar kal haw lam nen an indinchilh ngial hnuin tlangval zawhte hi nei la, chenga ka pe zawk ang che ti tawp. Engzat takin zuar ang maw? Samasumi lamah ve thung. Pathian zara sawrkar hna chhete ka thawh ve hnu hian chhim lamah kum sawm chuang teh meuh ka va khawsa a. Election duty hian kan kal ve ziah leh nghal. Election duty hi chu kan lal thei khawp. On election duty, do not delay tih intar motor ah kan chuang deuh vung zel a. Kan lal chhung rei lo mahse nuam ve deuh chu ni. Tum khat chu chakma hlangawmna. Suma Sumi lama duty turin kan chhuak a, kan kal hlat dawn avang khan kan chhuak hma deuh a, Tlabung atangin Lawnglenga darkar li chuang kal la ngai a ni. Lawngleng te reuh te a, keini patling pali zet leh a khalhtu pahnih bakah kan mutbu nen kan han chhuang tur kha chu ka hlau ta tlat mai a, chuan huaina Tlabungah kan han lam leh phawt, ka huai phah lem lo. Huai tur khan ka harh lo kawng tluan tih thei ni. Kan kalna tur khua chu khawthlang tuipui kam mai a khaw awm a ni a, khua lui kam kan han thleng chiah, ka harh chhuak nen a inrual pek, a pawi a nia aw. Tui chim chin kha chu ka zuan khum ve ni ngei tur a ni, dum hmun ka zuan khum zo ta lo, ka kawng thleng hmawkin kan pil teh reng a nih kha. Ka lian ve sia, min buaipui rei teh e. Ka pheikhawk vei lam a tang tlat leh nghal a, ka pheikhawk vei lam tang tlat khan a ti rei ve bawk. Kan thlen tuk kha nilengin kan awl a, a tuk leh mai kha inthlan ni tur chu ni. An khaw VCP te khan min dah lalin min duat ropui mai sia, uisa leh duichuani min han chhawp a, a pawlh tur atan a tuitling min han chhawp tel leh kha chu pui vet vet tak a ni. Kan bawng life vang lai ai khan ka bawng zawkin ka hre hial nia. Ka ziak tawh lovang ka ti zet a, mahse, vawiin chu ka nunhlui ka chhui kir a, Bawng life thlarau kan chan lai tlem a zawng aw. Phakar life. Proxyphone ti thin ho kha chu kan phakar em em vek mai ni. Pi khan a keng tel ve ni berin ka hre ta. Eng ang pawn kai mai la, thiante bum dan kha kan theihnghilh ngai meuh lo. Thian za hovin kan han hit dawn a, a capsule ami damdawi te kha kan han bun zo phal lo ngei a, a hnuai hit leh atan kan thuk ru hram thin, rilru kan van nei thin tak. Pa thei lo. Damdawi ruih hian mipa hi a pa theih tlat lo. Tum khat chu kan thianpa pakhat nen kai chhep chhawpin nula kan rim a, kan nula rim te hi unau chauh a awm an ni. He mini hian kan nula rim hi amah chauhin a awm nghe nghe. Kei chuan inla zei tawkin chance kan pe nih kha. Mahse, ka kal hla lem lo. Ka en thla. An inkuahin an inkiss ve nasa. Ka thianpa lah a phur vet vet khawp mai. Mahse, a hmanrua ber kha hman tlakin a awm tlat lo. Pawi tak a ni. Beidawng deuhin a rawn chhuak a, an inbreak phah nghe nghe. Putea tih bo. Tum khat chu ka thianpa, ani hi thawh leh hun nghakin a muhil tawh. Ka thianpa nen kan kawmthlang Middle School kawm karah kan hit alawm le. Vawi thum vel lai kan chhun awn tih khan ka thianpa chuan ka pute ka ti bo a rawn ti heu mai a, kan han zawng dun tak tak mai nih kha kan hmu ta lo. Artery-ah one cc Mihring hian kan veinah hian arteries kan nei vek a, mithiamte chuan thisen thianghlim an ti. Arteries-a thisen hi a sen ve tho va, mahse a dal deuh. Saiha lama kan thianpa pakhat a kapan vih sak alawm le. A vittu khan arteries-ah an pump zeuh a nih kha. A na bawk a ni ang. Vial ngawl ngawl pahin, Awi ka nu, a na lutuk, artery-ah one cc a ti chuai raih mai mawle. Mawngkua tum khat chu kan thianpa vein chhe zet mai hi kan hit pui leh a, keinin kan share kan ti vek tawh, a ni lahin a vein a zawng hmu thei si lo, kan vain kan bawr luih luih a, kan hmu zo chuang lo. Kan thianpa beidawng chuan bungbu rawh i mawngkua khan ti mai ang an ti mai chu a sat theih he. Ringkawi lei chhuah daizepam lar vang lai kha a ni. Khami ni khan lei tur kan hmu lo tlat pek a, kan dawr thin pa khan he damdawi hi daizep amang deuhin a thawk a, mahse ei tam chi miah loh, mum thu maia tam ei su a ti a, kan lei ta alawm. Kan han ei kha rin aiin a thawk nuam ta phian sia, mum nga ve ve in ka thianpa nen chuan kan ei ta. A thawh lai chuan nuam tak a ni, a reh dawn hnaihah ka ring a rawn kawi ta tlat mai. Veilam ka hawi ngur mai a, Ka khabe an han kuai a, ding lam min hawi tir a. An thlah rualin spring nei ang deuh hian vei lam ka hawi leh pawp mai ni. A thawk mak khawp mai. Ka thianpa erawh a lei a chhuah reng thung. A mak a ni aw. Damdawiinah min hruai a, a thahna in min jection a, kan dam hram. Kha damdawi kha hming pawh ka la hria. Nula rimnaah tum khat chu nai rui chungin nula kan rim ve ngei alawm. Ka thianpa kha a hawi vual vual a, a tho thur a, a inthiar turah ka ngai ringawt. Minute 20 dawn a reh ta vang vang mai. Kan nula rim nen chuan kan han ko va, a nu leh pa te room atangin a rawn ei ta dut mai. Kan va lut chu darthlalang hma a lo ding a, nuih dan style hrang hrangin a lo nui vel. A hun lai chuan kan zak lem lo, a hnuai erawh a zahthlak duh viau mai. Mithi inah tum khat leh chu ka thianpa nen mithi lumenna ah kan kal ve alawm. Zanlai velah kan thleng a, khatih lai kha chuan ar sawhchir vel kha an la siam ngai lo. Thingpui leh hmeh kha a ni deuh tawp mai a, kan thleng chiah a, thingpui kan dawm nghal chat. Thingpui sa khan a rawn charge tha khawp mai. Solfa lan han sa tan chiah a, ka thianpa chu rang mang khengin a lut nghal. Guitar perhtu bula thut pah chuan guitar chu ban nghal zat. A ni lah kha a polite nge a hrilh hai lutuk zawk a lo pe ve mai bawk a. Thianpan guitar an la chiah chu a thiam dan danin an lead ta a nih kha. Uaime hruaitu ten amah bik khan haw tir. Non stop insu. Zan khat leh chu nai leh pi ka tih pawlh a, ka bawng khawp mai. Ka phur lutuk kha, kan insu tak tak mai nih kha. Zan dar 12 velah pawh doormat ka la su. Parda zawng zawng ka la thla a, ka su vek bawk. Lehkha chaih. Tlai khat chu kan kai phurin lehkha chaih kan chaih leh pek. Khawthim hnu fe ah pawh kan la chaih loh loh. Kan chaih sang lutuk a, chhum zingah bo daih niin kan hre ve ve a. Min hmutute chuan kan lehkha chaih an hmu tel ve hauh lo. Tawk teh se. Awle tun ata chuan ka ti zawng kha a lo ni leh ta a, a ngaihnawmin a lunglen thlak hle mai. A nuihzat thlak tel bawk a ni. Naktukah thuthar nen ka rawn kir leng a, in duh ang ngeiin ka active char char tawh dawn a ni. In zavaiin hun hman nuam leh vek ule.